Pu Lalthanga thil tawn mak. Tun tuma kan ngaihthlak ho tur Pu Lalthanga hi tunah chuan he khawvelah hian a awm ve tawh lo va, a boral atang pawh hian kum sawm dawn chu a liam tawh awm e. Ani kha kan khawtlangah nihna pawimawh tak tak lo chelh tawh thin a ni a. Rambuai zawh hnu lampangah phei kha chuan NGO emaw Village Council ah emaw hian a khawimaw zawk zawkah hian tel loh kum hi a nei awm lo ve tih thei tura khawtlang nu leh pa nih tling a ni ve a. Hetianga a thil tawn a tawngka atanga ka hriat ni lem lo ka rawn tarlan tur te pawh hi amah ngeiin hmaichhana min hrilh ni lem lo mah se a tak tak a nih ngei ka ring a ni. A pakhatnaah chuan lui dunga chawhmeh zawnga vah tuma a thil tawn hi kan tarlang teh ang. A tawngkam angin kan dah mai ang e. Nikhat chu February thla tawp lampang a ni tawh awm e. Lui vel te chu la vawt deuh mah se ka pa in nghate ei a chak tlat avangin chakai emaw nghate a awm awm chu man tumin lui dungah chuan ka vak chhuak ta a ni. Ka lui kalna hi lui lian lutuk chu ni hran lo nangin fur erawh hi chuan ke pawh han dai kai mai mai ngam a ni bik lo va, len tha lutuk tawh lo kan nei a, chu chu ka ak chhuak ve rawi mai. A hmain vawi khat chu ka pa nen hian he luiah tho hian sangha te vel vai turin kan lo chhuak dun tawh a, chumi tumah chuan ka pa nen chuan len den te kan inzirtir a, chuta tanga len den pawh chu thiam chho ka ni. Thurualpui ka nei lem lo va, lui ka thlen thlak hian dar sawm a pel hret awm e. Lui chu kan khawkai atang chuan zawh chho zelin a hnar lampang chu ka peih tawk ka zawh chho vang a, chuta tang chuan kan khawkaiah bawk chuan ka let thla leh ang ti rilru chuan ka zawh chho ta zel a. Kum thar tir te te la ni bawk a, tui a la vawt bawk nen sangha chu tu vak maiin an lo la khawih lo va. Khatih hun lai te kha chuan tunlai anga tur leh eng eng emaw hmanga sangha man tih vel te kha la awm ve ngai hek lo le. Kham khawp na nana hi chu eng hunah pawh kal ila man tur hi a awm deuh reng thin a ni. Kei pawh chuan ka man chho zel a, mau lian tha deuh mai hi ka sat a, chu chu dah that nan ka hmang zel a, a chhin atana chuan changel hnah ka hmet khawr a, chu chu ka hnawh mai bawk. Ka mau sa hi a lian tha a, chawnpuar tia dawn a ni a, a zat ve lai chu ka man tawh awm e. A khat ka man chuan khawtlai hma tak takin in lam panin ka haw ang ka ti a, ka deng chho zel bawk. A kar lakah chuan lui kam vela lung teh deuh te chu kan phawk leh thin a, ai fiar lian tha pui pui mai ai kam tih te man tur chu a lo awm leh nuk thin a, a nuam khawp mai. Amaherawh chu tui a tlem lai hi chuan chakai te hian hlit an pai duh thin avangin kei tui lutuk lem lo va, Mahse, lui han thlen takah chuan man lo kha ka ui deuh tlat mai a, ka man ta zel tho a ni. Chakai erawh chu ka ipte ah chuan a lawngin ka dah a. Mi chu ka ipte pang ka pang dep lampangah chuan an rawn chep leh hlak hlak thin a. Kei pawh chuan len chu ka den chhunzawm zel bawk a, ka mau thei sah pawh chu ka man khat rep tawh tihah chuan meizial zuk ka chak deuh thut mai a. Lui kama lungpui thutna rem deuh mai awmah chuan nilum ai pah chuan meizial chu ka la kai a, lui dung ka kal tawhna lampang hawi chuan meizial chu ka pak hu vang vang mai. Thlamuang fahran maia chutianga ka lo thut khawmuan lai chuan ka hnung lampang atang chuan mi rawn beng ka ti dawn nge mi rawn vawm ka ti zawk dawn naupang kut tiat vel ni mai hian ka hria ka tukhumah chuan a rawn ri thlawp mai a. Ka bu deuh dawr nghe nghe a ni. Meizial ka lo fawh tui lai tak a ni bawk a, ka meizial khu chu ka hak leh ta nghal a. Ka mit hmuh te chu a fiah lo ruai mai a, ka hawi kual vel a, ka bul lah chu hnim a ro tawh bawk si a, a fai deuh hun mai bawk si. Mihring chu lo kal se, hmuh lohna tur a awmin ka hre si lo va, tuemawni chuan mi rawn fiam ni turah ka ngai a, amaherawh chu ka hnung lampang chu kan hawi vel pawh chuan mi rawn vawmna tur a awm ang reng reng mawlh emaw nel tlang pawh han hmuh eih tur chu a awm si lo. Mak ka ti bawk si, ka hamhaih lutuk chu ka hawi ka hawi ringawt mai a ni. Meizial pawh chu a khuk a hak ta bawk nen ka zuk chakna pawh chu a reh chiang khawp mai a, ka len te chu kan sil fai thar leh a. Luiah bawk chuan Sangha man belh leh tum chuan ka lut thla leh ta. Helai ka chawlhna chhak deuh lawk maiah hian li tha ve pangngai tak hi a awm a, chulai thleng chu ka deng ang a, in lam panin ka haw tawh ang ka ti rilru a ni. Ka deng chho zel a, tlem azawng chu ka man ve leh tawh tihah chuan ka chhak deuh Li tha ve deuh mai awm ka tihna lai khalai bawrah khan naupang an cheng ni maiin ka hria, an thawm atang chuan an inchhek ri bur bur mai a, keipawh chu ka kal hnai chho zel a, a va han hun lo tak e aw. Chulai thleng chu ka deng ang ka lo intih rilru nak a lai chuan naupang an lo chen chuan a den chi awm si lo va ka ti rilru chho nauh nauh mai. Ka han kal chho zel a, amaherawhchu thil mak deuh mai ka han hmu ta. Chu li chu engtin mah a lo danglam hauh lo va, a hma lawka chhek ri bur bur ka hriat te, naupang han au rawi rawi ri ka hriat te kha engmah chutiang awm ang chu han hmuh tur chu awm hauh lo va. Tin, tumah an cheng lo a ni tih hriat deuh mai hian chu lui tui chu engtin mah a lo nu eih lo bawk. Bakah helai daih daih hi chu naupang hruaia han kal vang vang na tan chuan a hla ve deuh hrim hrim bawk a, a mak chu ka tiang reng hle mai a. A kam velah chuan ka ding ngawi reng mai a, ka kawng dawm meuh chuan a hma thawm ka hriat vel te chu kan ngaihtuah let a, ka beng chhe ri mai mai chu niin ka hre bawk si lo, len chu kan vawrh lut vel a. Mahse kaikuang chhe teh bak ka man lo va, A sir kam vel kan hawlh nut a, kan den rin kan rin den viau pawh chuan engmah chu man ka nei ta chuang lo va ni. Beidawng deuh mai chuan ka chhuk thla leh ta a, a hma meizial zua ka chawlhna lai, ka thutna lai zawn ka thlen thlak chuan naupang tui cheng ri bawk chu ka hre leh ta, mak ka ti khawp mai a. Ka la kal hla lo bawk a ka ti a, thawm dim deuhin lui kuangah pawh kal tawh lovin vau kam zelah chuan ka kal chho va, mahse engmah reng reng ka han hmu leh ta chuang lo va nih chu. Kal pawh ka han kal hnai duh tawh lo va, rang deuh mai chuan ka chhuk thla leh ta zawk a ni. Hetih lai hian kum 22 vel chu ka ni ve tawh awm e. Kum lamah khan a nau ve deuh mai ila, ram lampangah hi chuan ka nau bik lutuk tawh lo va ni. Kei pawh chu ka kal thla deuh hlawk hlawk mai a, hetih lai hi February thla tawp lampang a ni ka tih tawh kha, khua hi a la vawt deuh sur mai a, tui han dai a, ni an tlak dawn hnaihah phei chuan ka taksa a huh lai chin phei chuan mi chu a seh deuh ngat ngat tawh mai. Meizial chu ka zu deuh sek tawh mai a, Ka kawrlum hak lah chu a hma li ka thlen chho dawnah khan a ban vel chu ka lo ti huh tel deuh va, a vawt deuh thlur mai leh nghal a, ka chhuk thla zel a, kawng tum dang hre hek lo le, a hma ka kal tan tirhna kan khawkaiah bawk chuan ka pan thlak leh ngai dawn a ni. Ka lui kal tawhna a zat ve vel ka thleng thla tawh ang tihah chuan ka hmaah chuan mipui tam tak an kal ri hum hum a, eng emawni inchuh an nei ni awm taka han thawm deuh hulh hulh thawm ang tak te chu ka hria. Zinga ka kal hnuah khan tute emaw lui kal chu an awm ve niang a ka ti rilru a, ka chhuk thla zel a, mahse mak deuh maiin tumah reng reng tawh ka nei lo va. Thawmri vala chu a la awm reng mai bawk si. Hmuh hman tuma chak deuh mai kan kal thlak pawh chuan engmah hmuh ka nei ngai lo va. Vaukam vela, lui dung vela chetla chi sava han thlawk chhuak leh zauh zauh thin bak chu thawmri va dang han hriat tur chu a vang khawp mai. Hemi ni hi a mak hrim hrim a, ni dangah te chuan thal a nih chhoh tawh hi chuan January thla tawp lampang atang hi chuan he lui dungah hi chuan mahni chauh hian a kal hman tak tak lo a ni thin si a, kan khaw mi kan kal loh pawhin khaw thenawm ami hi chu eng emaw za hi nitin hian lui dungah hian tawh tur an awm thin a ni si a, hemi ni hi chu tumah reng reng ka mihring pui hmuh ka nei hauh lo a nih chu. Ka chhuk thla zel a, kan khaw kai pawh chu ka hnaih thla viau tawh tihah chuan ka hmaah chuan kan khaw kohhran biakin dari ang tak mai ka hre ta thut mai nih chu. Kan khaw kohhran biakin dari kan tih kherna chhan chu hetih lai hian kan khaw kohhran hian dar pangngai, ri ring tha pangngai ang hi kan la nei ve lo va. Thir ban zai phel khatiang kha kan hmang ber thin a, a ri pawh hi ring lutuk lo va, a hriat hran deuh bik bawk. Chuvang a nia, kan khaw kohhran biakin dar i ang kan tih kherna chhan chu ka kal hma bak. Ka hmuh phak chiah si lovah te chuan a ri thla kang kang zel a, keilah chuan tuemawni chunglai lungdung velah chuan min tihbuai tum hrim hrim hlauhawm lam ni lo. Chunglai vela vak vel chu a nawm ve ni turah ka ngai a, ka awm thla deuh dawr dawr mai bawk. Ka kal chak deuh bawk a, vawt ka tih te pawh chu ka inpal lum ta ni ang, a reh deuh sawt sawt mai bawk a, meizial erawh chu ka la zo khu luih luih reng mai. Kan khawkai ka thlen thleng pawh chuan tumah reng reng hmuh ka nei lo va, kan khawkai ka thlen thlak hi chuan ni chu a tla chiang tawh khawp mai a, ka bul vela thing ding ro luang leh mau ro vel te chu mau ro vel te chu kan la khawm sawk sawk a, meichher tur atan chuan ka puah nghal sawk sawk bawk. Torch light ken tur a awm loh vangin hetih lai hi chuan meichher hi zan thim hnuaiah chuan kan eng neih chhun a ni mai a ni. Meite chu kan chhem a, ka meichher te chu kan la kai a, kawng lakah min daih lo takin tih thu ah chuan pakhat chu kar chem pai bawk a, ka kal chho ta ngau ngau mai. Thing hmun tak tak ka luh chho phei hi chuan Pawn lampanga khual a en viau lai chuan a thim deuh khup tawh mai a, mahse hlauhna ka nei hran lo va, amaherawh chu ni dang ai chuan ramhnuai nuam ka tihna chu a reh deuh zawkin ka hria, lui dung vela ka thil tawn vel vang te pawh kha ni maithei a ni. Ka kal chho zel a. Pidari lo tlang kan tih chulai ruam ka thlen chhovah chuan ka hmaah chuan meichher keng ve midang chu an kal hian ka han hmu a, ka mit vai chu a ni hauh lo mai. Kawng dung zelah chuan an kal ve thliai thliai mai a, a tirah kha chuan pakhat chauh niin ka han hmu a, mahse kawng ngil thui lai ka han thlen chho chuan pali panga dawn chu an lo inzui chho lo ni. He mite ngei hi nih dawn hi ka ti a, Ka kal chak sauh a, a hman thawm riva velah te khan eng emaw tak tiam nei turah ka ngai a, a tlan chuan ka tlan chho deuh dawr dawr mai. Mahse, lo fing khat dawn mai, tlan deuh hlir a ka um hnuah pawh chuan an tlan ve awm emaw an hmanhmawh riva ang reng reng ka hriat chuang lo chuan kan inhlat dan chu a ngai deuh reng tlat mai a, chutah chuan kan ngaihtuah chiang a, thil pangngai niin ka hre ta lo va, kei hian Chau mai chher chhi ka zui em ni ka ti rilru ta a nih chu. Ka kal chho zel a, a din erawh ka ding duh bik hauh lo va, min lo nghak ngam a nih chuan ka hmachhawn mai tur a ni ka ti a. Meichher chu a ro tha bawk a, a al tha duh bawk a, ka bul vel te pawh chu a en deuh pup thei. Mahse, Pidari lo tlang kan tih chu lai chin kan pelh chhovah chuan Chung ho chu engtik lai nge an bo tih pawh hriat si lovah chuan kawi khat an han liam leh chu hmuh zui tur reng reng an awm ta lo va ni. Hmuh tur an han awm lo ta diak mai chu a khawhar thlak ang reng zawk a, ka hlau miah lo va, mahse a mak erawh ka ti khawp mai. Hemi tuma ka lui kal hi sangha lampangah ka hlawhtling viau na chungin a nuam ka tih loh tum ber erawh a ni ve chiang khawp mai tiin a sawi a ni. A thil tawn dang hian han chhunzawm leh ila. He thil hi kum sangkhat zakua sawmsarih pakua kum vela a thil tawn kha a ni a, a tawngkam ang hian kan dah leh mai ang e. Kum tawp lampang a ni a, buh kan seng chho tan a, hemi kum hi sa an nghal em em mai a, sa mai bakah sava lampang pawh an nghal khawp mai. Lo kan nei zau hrim a, kan buh thar te chu kan kham khawp chang chang kan chang ve ti ila, kan sawi sual lo vang. Buh an vui chho tan tihah chuan a kha tawkin kan lovah chuan sanghal hi an chhuak leh thin a. Ka pa hian silai nen an chan viau pawh hian pahnih khat an kah hnuah pawh an kiang duh der lo mai a. Kei pawh hian vau velah te chuan sanghal chhuak dalna turin dai te chhun lamah ka theu ve bawk thin a, silai erawh ka pa hian a la hau deuh bur thin avang hian silai hi ka la pu ve lutuk lo a ni. Chutiang chuan kan inveng chho zel a, buan vui chho tan a, sava lampang an rawn nghal ve leh thung a, kei pawh riak lut meuhvin sava veng chuan ka thawk chhuak a ni. Sava an han rem chho tan a, buh kan han zai a. Tichuan, buh lu chu hun lai ni bawk a, buh chhek chuan kan buai khawp mai a. Buh chhekin phung bawm te han sawm ve bawk mai ila, buh kha kan ngah thin hrim hrim a. Vawi leh khata han phurh zawh vek theih a ni thin si lo va, kan phurh zo bak te chu keimahin ka chhek leh tlauh tlauh mai thin a. Buh chhek pawh hian ramah hian ka riak lut tho a ni. Kan thlam chu buhchhekna atana kan tih avangin kei chu pawl bukin a hranin ka inzar a, kan hrui zawl lai chu laiah chuan ka inkulh mai a ni. Tichuan zan a lo ni a, pawnah mei ka chhem a, thing ro a tam bawk a, ka chhem deuh hluah mai. Zanriah ka eikhamah chuan khua chu a reh tlawk tlawk mai a, thla sik chho tan tawh bawk nen khua chu a vawt deuh var tawh mai. Thli chu a tam deuh bawk nen pawnah chuan thu chhuak reng lovin ka buh pawl buk lampangah chuan ka lut thuai a, kawngkhar hranpa ka siam lutuk lo va, kawngkhar hi bawk vak ti ti deuha luh theihin ka ti mai a, khua vawt khua vawt tawh bawk a, kawngkhar han siam leh ting tang vel kha a tul ka ti chiah lo va, ka bawh luh hnuah chuan buh pawlin ka intun hliah leh mai a ni. Ka mu ta a, ka muhil ta thuai bawk. Chutia kan muhil chu a dar zat tak ka hre hauh lo nangin zanlai chu a ni tawh ngeiin ka hria. Pawna ka mei chhem chu hawlh darh sung sung ri ang hi ka hre ta thut mai ni chu. Bakah chunglai ka riahna buh pawl a buk bul velah chuan mi tam tak ka ti dawn nge tlan ri deuh khup khup ang ri hi ka hria. Lei ringa mu ka ni a, an thawm chu ka hre chiang khawp mai a, ka inbeng kang a, tute nge maw ni reng reng le, nge nia sanghal hi an rawn chhuak leh ni lo maw te ka ti a. Ka buh pawl kawngkhar ka intun hliahna kha kan hawng dek dek a, kan hawi chhuah a, ka chem tum hum chunga kan vah vel pawh chuan ka mei chu a inthai darh hauh lo va, a kang bang chu a lo la vam huam mai bawk. Buk bul vel te chu Kan vir kual that that pawh chuan engmah hmuh ka nei lo va, thingro te chu kan lak belh a, mei chu ka chhep eng leh ta hluah mai a ni. Rei vak lo mei lum kai hnuah chuan ka lut leh ta nghal a. Chutia ka luh hnu ka muhil leh dawn suar suar tihah chuan a hma mi ang deuh bawk khan hrui zawl chinah chuan niin ka hria, naupang hi an rawn tum leh ṭak ṭak ṭhin a, an awri te pawh ka hria a ni. Hetah hi chuan tho chhuak tawh lovin ka buh pawl bang chu kan keu kau va, chutah chuan ka mei la eng deuh sur sur chumi en atang chuan naupang ni ngei a ka hriat, mahse sam nei hauh lo. Amaherawh chu an taksa vel puitling em em si pathum ka lu chung zawna an lo ding reng chu ka han hmu nih chu. Eng emaw chu sawi an nei a ni tih hriat deuh mai hian an inkuah khawm a, an hmel chu an nui ni mai hian ka han hmu a, an hlim hmel em em mai leh nghal. Sam an nei lo va, an hmel chu naupang ang ni mah se an taksa puitling em em mai bawk si. Ka rap ta tlat mai a, en pawh chu en reng ngam lovin ka inkhuh tha a, ka lukham bulah chuan ka chem tum chu hman mai thei turin ka inchhawp bawk. Heti hun lai hian torch light han riah luhpui tur ka neih loh vangin meichher chu ka eng hman tangkai thei ber tur chu ni mai a, chumi lah chu la kai turin pawnah chhuah ngai leh nghal a lu haithlak ang reng khawp mai. Chutianga keimah chauha an thawm ri va vel ka sepui ruah tuar tlawk tlawk lai chuan thawk leh khatah chung mite chu hlau bak lengin ka lo mawng lampangah chuan an tlan chhe thla ta a nih chu. An tlan ri chu an hmel phu loh hian a lian a, lung lian tak hi lum thlai ila, chutiang ang chuan thing ro te a hma awm apiang chu delh ri thla buan buan se, chutiang thawm chu ka chan ber a ni. Kei pawh chu ka intung harh a, ka va tho chhuak a, chung lai vel te chu ka nenfiah vel a, meichher te chu ka la kai bawk. Engmah lah chu hnuhma thar lam han hmuh ka nei bawk si lo. Tin, ka lo An tlan thlakna lampang nia ka hriat te chu meichher chuan kan bih viau va, eng hnu hma thar lamah chu hmuh tur a awm bawk si lo. Tin, bezamna tur atana thing kan zuah ho te pawh chu a din dan ngai ngai chuan a la ding ro reng mai bawk si. An thawm atang te chuan chung thing ding ho te chu an delh tliak thla ta vek emaw tih mai tur a nih laiin a lo la ding reng mai bawk si a, a mak chu ka ti ang reng khawp mai. Thingro chu ka fawm khawm a, mei chu ka tuah belh a, a al eng pup mai a, ka lo chunglai hrui bul vel te chu a en deuh pup mai. Meilum ka ai a, khua kan chuan vel mai mai lai chuan kan vah bak sir vela thing chu eng emaw zawng lian tak a zuang kual ang mai hian A bul vel che mang lo chuan thing pali panga vel chu a su deuh lui lui reng mai a, a mak ka ti teh sin. Zingah chuan Ka buh phur tur te chu kan buatsaih a, a chhak deuh kan chheng tur kan tihah chuan ka thiar chho zel a, ka pa chu hma deuh taka rawn thleng thla a, zan lampanga ka thil tawn vel te chu ka lo hrilh a, ani pawh chuan a awih lo bik hran lo va, amaherawh chu a hlauhawm zawng min sawipui duh lo va, ram miin an rawn kan ve che nih chu hlauh tur a ni ngai lo va nia a ti duh lek chauh. Hemi hnuah hi chuan mahni chu a ram han riah vel te pawh hi ṭhihna deuh tak hi ka nei deuh tlat tawh mai a. Mahse, ka pa in hna an thawh thei lo va, engkim ka kovah an tlak leh hnuah kha chuan han hlauh reng thei kha thil tih chi ni hek lo le. Ram te chu ka riak leh ta tho va, tin, ka pa silai te pawh chu ka pu ve zauh zauh ṭan ta bawk. Mahse, ram ka riah chin takah hi chuan thil tawn han hlauh tur em em hi ka nei hran ta lo va ni. Hetianga silai te ka put ngam chho va, ram vah vel te ka hrat tak viau ah hian lo lampanga hna kan tul lai ni loh hi chuan sapel hian ka chhuak ve reng reng thin a. Pasal tha deuh hnung ka zui chang te a awm a, tin ka lo hrat chho zel a, mahni chauh pawh ka inah chhuah chang hi a tam khawp mai. Vawikhat chu kum sangkha zakua 84 kum kum tawp lampangah khan sunhlu rah chang turin ka chhuak a. He sunhlu hi kung lian lutuk a ni lo va, a kung hi kan sa chhawk pawh ni hran lo va, a tawi deuh laih teh hian a awm a, a rah erawh a lian pangngai khawp mai a. Tin, a rah hi sunhlu ka ei tawhah chuan a la tui ber awm e. A sen chho va ha nei pawh hian a thlum deuh suk mai a, an vurum chho phei hi chu a tui a tui khawp mai. Theirah tui tha hi chu ramsa te pawhin an lo hre khawp mai a, sakhi hian an tlan em em mai thin a. Ka chan hmasak ber tum phei chuan sakhi zang hang a lian chi ang kha ka kap hlauh mai leh nghal a, a nuam ka ti tak tak a ni. Chumi kumah pawh chuan sulhnu chu a vurum chho tan dawn tawh tih ka hriat avangin midang pawh pe rawn lem lovin ka kawh chhuak ve leh ngawt mai. Hlai kung zar deuh duai mai, thut rem deuh mai, a chang reng reng ina thutna atana kan hman than em em mai hi a awm hrim hrim a, Chhangte dawhsan pawh ka tum lem lo va ni. Chutah chuan kei pawh chu Tlai lam dar thum leh chanve velah chuan ka thu fel der tawh mai a, ka silai te chu kah mai thei tur chuan ka puah lawk sa vek mai bawk. Rei lutuk chan ka tum rem lo va, helai hi chu a hma pawhin ka lo chang fo tawh bawk nen sa hi an chhuah dawn reng reng chuan an rial rei lutuk ngai lo va, thim hma hi chuan an chhuak fel deuh der tawh thin a ni. Ka thut atangin minute 45 vel a liam chho tawh ang tihah chuan ka chhak deuhah chuan a rawn ri thla deuh riap riap mai a, hnahthel ro vel a tam tawh vangin sa fimkhur vak loh tan phei chuan thawm han neih loh chu thil harsa tak a ni a. An rawn chhuk thla zel a, hemi kumah hian helai mualah hian sakap an la awm lovin ka hria, ramsa pawh an ngam viau turah ka ngai. Ngawi renga ka lo thut lai chuan thawm chu a lo hnai thla zel a, chutah chuan thing zar ka ti dawn nge, eng emawni thing zar ro chu ni ngei mai, han rap tliak deuh bup ri hi ka hre ta a nih chu. A thing zar riat A thing zar rah tliah chu a te lo a ni tih ka hria, eng Simon-i tak sakhi ni lo chu a lo chhuak turah ka ngai a, ka lo inring rilru khawp mai a. Ni pawh chu sukchen vel bak ka la bak tawh awm lo ve tih hun vel a ni tawh a, inring rana ka silai ka lo hum rauh rauh lai chuan chulai thing zara riah Thing zara rah tliahna lai atang chuan hmeichhia nui insum deuh tak mai nui kar kar ri chu ka hre ta thut mai ni chu. Ka tum loh lutuk mai thawm kan hre thut chu kei pawh chu min ṭhawng ve ni ang. Ka thu ka lo kun deuh du chu ka thu char deuh awt mai a, ka thutna thing zar pawh chu a su deuh lawih thei. Mak ka ti a, enge rawn nui chu hriatchian ka chak tlat mai lehnghal. Han pan hnaih chi lah thil tih chi ni si lo va, a lo chhuah hun chu nghakhlel tak chuan ka lo thlir deuh tlawk tlawk mai i, hlo lampangah khan a thawk chiah lo va, mi nan sawi thin lasi te hi a ni mai ngem aw tihna rilru chu ka pu a, mak ka ti bawk si, ka zau thau deuh tlat mai lehnghal. Chutianga ngawi renga ka thut lai chuan Uina saruh hnehsawh tak maia an han seh ri rawp rawp ang ri hian chulai thawm nui ri ka hriatna lai tang chuan a rawn seh ri ta rawp rawp mai nih chu. Chutah zet chuan ngaihdan dang ka nei ta. Chu thawm ka hriat chu Mihring emaw huai lampang ni lovin sapui thawm ni tlat a hriatna ka nei a, hlauhna chuan chawp leh chilh mi rawn man nghal a, eng lah chu ka nei chau rau ang reng si a. Engtin mi rawn tih hma hauh chuan kei chu ka zam chhe titih ringawt mai. Ka torch light chu hman la hun chiah lo mah se eng emaw thut thil thu ah pawh thlauh palh loh nan tiin hrui te chuan nghet deuh maiin ka tak dep ah chuan ka tawn bet tlat bawk a, thawm chu a rawn ri mai ta lo va, mahse thawm nei lo chuan mi chu a rawn bei thut mai ang tih chu ka hlau khawp mai. Ka thil chan chhuah chu sakhi emaw thil dang vak niin ka hre lo va, sapui ngei ni ah chuan ka ngai nghet bur tawh mai a ni. Thawm han neih hmasaka silai han hmeh puah lah chu thil tih chi ni mang si lo va, min mi lo fiam mai mai pawh ni thei a, ka ti a. Tichuan, minute 15 vel kan nghah kan nghah leh hnuah chuan a thawm chuan mi chu hlat ta deuh va, tlema chhak deuhah chuan eng emawni a seri chu a ri leh bup thin a. Chutiang ang, hnahthel tla nasa lutuk kara hnahthel a rah ri ka hriat hauh si lova a inthiar fihlim thei chu a mak ka ti hle a. Sapui thawm an lo dim theih thin zia ka hriat chian phah hle bawkin ka hria a ni. A thawm an hlat deuh takah chuan ka kalkawng lam a ni dawn lovin ka hre bawk a, ka sunhlu chahna atang chuan ka zuang thla thuai a. Ka thei ang tawk a chak chuan tlan titih deuh hlirin khua chu ka kal thleng ta thak mai a ni. A hnu deuhah kan thianpa pakhatin a va chang ve leh a, ani phei chu a lo rum khum a ni awm e. Chunglai vela sakhi ina sunhlu an rawn an rawn tlan thin chu a lo chang ve te pawh ni mahna kan ti ta ringawt mai a ni. Hmuh thiang loh hmuh bai malsawm dawng lian i. Pa pahnih hian chakai an chhit a, lui kawr an zawh chho va, thal khawro lai tak a ni a, chakai lah chu a vang em em mai i. An chhit chho zel a, nakinah chuan chu kawrte chu hmun hniah a peng ta. An pahnih chuan, Inthen mai ila hetah hian kan innghak leh mai dawn ni an ti a, an kal hrang ta a ni. Pakhat zawk chu a kalna lam lui kawr chu thui lo teah a lo tawp tak avangin a kir leh thuai a, a thiana chu a lo nghak ta. A thianpa erawh kha chu lui kawr chu a zawh chho zel a, nakinah chuan li lo ting puang mai chu hmu ta. E, hetah hian chakai chu an awm ngei ngei ang tiin hlim takin a iptepui chu a nghat a. Li hnung chhawn zawng chuan thut hmun chu a rem a, meizial a tan kai a, a zu ta vang vang mai. Chutia thut lai chuan a tukhum sam chu a ding ta er er mai le. Thli hian a rawn chhem heuh heuh mai a, a thauah chuan hlauhna in a rawn man a, hnung lamah chuan thawm chu a hre ta. Phun bul bul ri chuan a hnung maiah chuan a hming chuan a rawn ko ni maiin a hria. Ngam leh ngam lo chuan hnung lam en turin an inher ta. Li nia hriat chu an en chiang a, a tira tuitling emaw tih kha a lo ni miah lo mai le. Mitmu pahnih lian em em mai thlangra tiat lai tur hian amah chu chiang em em mai hian a lo melh khur mai nih chu. A meizial zuk lai pawh chu thlauh tawp mai a, a iptepui pawh chu lakna chang a hre tawh lo va, a tho va, a kal ta vang vang mai a ni. A thianpa ina a lo nghahna peng a thlen pawh chuan engmah pawh sawi lovin a kal pel fua ringawt mai a, a hmai chu a hlo avang chuan a dang var pup mai bawk. A thianpa chuan enge thil awmzia zawhpa chuan a um zui ve nghal a. Tawng seh bung deuh mai hian thianpa a rap thlak lutuk. Li nia ka hriatah khan ka chawl a, mitmu pahnih lian deuh mai hian min lo melh kur mai a ni. Ka hlau lutuk tih bak ka sawi thei tawh lo va. Beng ang mahse a hma lam chu melh ngur ngur mai a, thil engmah a sawi tawh lo reng reng. A kal sawk sawk ringawt mai a ni. Nakinah chuan an inchawn thleng ta hlawl mai a, chhuatah chuan rul tlengin vawi thum vel a thleng a, a thi ta ringawt mai a ni. Ina lo awm ho leh khawtlang mipuite chuan an thianpa thusawi atangin thil awmzia chu an hrethiam a, nakinah chuan ruang te an han inphum fel a, ram lamah chuan va fiah tur leh a iptepui chu va la turin an tho chhuak ta. A thianpa nena an inthenna luikawr peng chu an zawh chho zel a, a iptepui chu an va hmu thuai a. A iptepui bul atanga hla vak loah chuan ama sawi ngei li chu a lo awm ngei a, mak tak maiin mitmu awm ang chu an hmu ve hauh lo a ni. Tui pawh. Tling mumal a lo awm lo bawk. Luruh ro, zawng luruh ni awm tak tak chu a lo awm teuh mai thung. Ramhuai, thlahrang leh thlarau lam chi a tak taka ka tawn ve te by Dexter. Thla ka hmu. Ka nu hi a boral tawh a, a dam lai hian a natna avangin lui sa leh sava sa bak ei an phal lo va, sava te hi ka ve sak thin a. Air rifle leh Winchester Manager point two two rifle hi ka keng ka keng thin a, a eikhawp hi chu daihnaiah hian ka kap thla ve thin a ni. Vawi khat la hma ang reng deuh maiah hian sava panga paruk vel hi ka kap thla tawh a, a tawk khat tawh ka hriat avangin ka haw ta. Tlai lam dar thum leh chanve vel a ni a, ka sava kah thlak ho chu an ke a ram hrui hian ka ṭawn khawm a, ka khai a, ka kut lehlamin silai chu ka keng bawk. Kan veng dai hnai mai chu ni tawh. Mi huan, mau hmun ngaw ka kal tlang laia kawrte ka kan lai chuan ka hnungah hian awm ve chu awm tlat hian ka hria. Ka lehhawi chu keimah ang chiah a tho. Silai leh sava khaia mi rawn pan chu kan hmu mai a nih chu. A mitmeng te kha a var pual ru mai si a, min rap khawp mai. Inthlengin chak tawkin ka tlan haw ta nal nal mai a ni. Ka chhungte hnena kan sawi chu ni dam lo dawn a ni ang, min ti a, mahse eng em chu ka ti ta lem lo thung. Khami tuma ka thil hmuh kha keimah ang chiah chuan va hmu mai ila, keimah thla chu ni theiin ka hre tlat lo. Ramhuai kan cho. Kan thianpa pakhat silai lawm zet mai, ramva pawh peih deuh, phung lung zet mai hi a awm a. Ramva khian amah pawhin a kal peih a, sa an kah tak phei chu kan hre lem hlei lo va. Vawikhat chu Troy tlangah ramva puiah min sawm a, keilah Zin chhuah leh ram kal, lui kal lampang chi nuam ti mi ka lo ni ve bawk a, ka lo aw ve mai bawk. Mahse ka chhungten a ni nena kan ram va chu an remti dawn lo tih ka hria. Adventure programme chhuan lamin ka kal ve ta. Chhingchhip atangin kein hmun tha lam atangin Troy tlang kan lut a, kei chuan Savage rifle sai kah nan pawh iai awm lo khawp a kahna ka keng a, ani chu inla ram va chal tih takah ulhbun phir 12 bore ngat chu keng bawk. Tichuan, Troy ngawpui chhung bul hmun zawl an tih, bul kung lian pui pui awmnaah chuan riahbuk kan sual a. Helai hmunah tho hian Adventure Club in Troy tlang expedition kan neihin kan lo riak tawh bawk a ni. Kan riahbuk sualna bulah chuan bul kung lian pui mai tlu ro tawh hi a inkham zuah mai a. Tichuan, kan thlen zanah chuan sachan pawh kan tum lo va, tin, sachang tur em em pawh ni lem lo, kah tur remchang hmuh leh kap a, kar khat vel riaka ramva satliah tum kan ni a. Tlaiah chuan thing te kan fawm sa vek a, rawng te kan bawl a. Zanriah kan bar kham tihah mei ai pahin kan titi dun mai mai. Khua pawh a thim fel tawh a, ka thianpa pek chuan kan pipute khan ramhnuai ramhuai cho chu a tha lo an ti a, i cho chhin ang hmiang a ti ta mai. Kei chuan pi leh pute nan duh loh hi chu tih lo tha zawk a nia ka ti a, ani chuan a ho lutuk tih pah chuan thingtuluangah chuan a lawn kai a, aw rawl tawp tawpin ramhuai ho chu a cho ta mai. Ka va pawt thla thuai a, mahse a pawi hman ta tlat mai le. A hnu deuh lawkah chuan kan chhak lawk lawkah chuan eng nge an nih tih hriat loh thing lian pui pui tlu ri ang mai te chu a tlu ri dup dup mai a, kan in en a mak kan ti nasa teh sin. Meipui kan tu eng ta hluah mai a, a hnu deuhah chuan kan bul vel hnim bukah chuan phun deuh nauh nauh ang ri hi kan hre leh ta. Kan silai ve ve kan chu a, torch light a kan han en kual ngial pawhin engmah kan hmu lo. Tichuan mutna te kan siam a, nuam ti vak lo chung chuan kan mu ta tho va ni. Kan mu fel deuh chauh ang tihah chuan kan piah deuhah chuan nguk ri deuh hruih hruih kan hre leh ta. Sa lampang ni ngeia kan hriat avangin silai kan kau sa ve ve a, torch light nen kan han en kual mai chu ka chi zia zang an lo ni lo. Ram samit ni ngeiin kan hria. Zan thima torch light a kan han chhun a, an dei ang mai hian chhunna lam apiangah chuan mitdei chuan min lo hual chhuak vek mai a nih chu. Ka thianpa chuan min rawn kheuh va, silai chuan kan han tin kual vel takna a thlamuan thlak loh kher asin. Ka thianpa chuan ngaihdam va dil leh rawh ka ti a, a hreh ve tum hrang tawh si, kan mu lui ta tho a ni. Hemi zanah hian kan muhil dun lo chiang teh asin, thli thaw ri hum hum ang te kan hria. Mahse, thing engmah han che awm bawk si lo. A chang leh chung lamah te hian a ri leh hua hua thin a. Eng emaw han nguk ri hruih hruih te ka mutna hnuai lamah chuan a ri thin a. Chutiang reng reng chuan kan tlaivar ta thak mai a ni. A tukah hmun tha khuaah kan chhuk thla ta nghal nal nal mai a. Ram vak ta lo chuan Maite leh mual pheng velah te kan teihawi ta mai mai a ni. Pi leh pu tena thiang lova an lo ngaih thin hi chu ti lui lo ila, a lo pawi lo khawp mai tih kan hriatchhuah phah ta bawk.